Chairman, a pe tur sawi tur pawh ka nei chuang lo a, thusawi ka thiam lo em em, ka inbuatsaih mai a, sawi dawn meuh dawn e, khawn nasa tawh zing lo tiang vel chu kan thu ngaihthlak a, mahse hei kan dawt leh ah mithiam Mizoram pumhua kan mithiam kan kan ngaihsan thu rawn sawi dawn a chu chu hlawk pui te pawh tum ta in chu ka rawn ding min ruat a ka rawn ding ve a te mi lo ngaihsak mai mai teh u. Hei tlai bawngkawn bualah hian ka vawikhat thut kan ve na nia marawh chu a rah chu mahni a ka rap tawh a, Covid vang lai tak tak khan mass test an tih lai khan hetlai hian ka inhawlh chhet mai a, ni danga hetlai ah hnung lam chang ve tawk tawk thin kha kan hming an lama tlai khan ding chho leh thin a, min hawlh min hawlh takah chuan a vawithumna chu a inhawlh tling ve ta, chuvang chuan hun hmasa te pawh kha ka rawn tel thei lo a. Tih kha kan sawi dawt lai a, hei kan mi zawm tak tak kan bawk rawn branch kha mi hruaitute, advisor rual te nena han thu tho ve hi ka tan chuan ka ngaihtuah let a bawk hawn a, kan tlem kan naupang deuh lai han ti ve khang lai kan rawn tirh te ka ngaihtuah chuan zanin hian ropui hi ka ti tawh hrim hrim a ni. Ka thusawi chu eng pawh lo ni sela, zanin hian ka lawm branch yma chungah te, Tupuan Sub-Committee chungah te ka lawm a ni tih kha. Min lo hriat sak ula. Nia, hei kan kan la tha lawk ve kha zam deuh bawk sia, ka khur deuh bawk sia, tawngah kha ta inang kha ta thut ang ngawt kha ni lo ni aw tlai chu chu. Awm hmasa in kan zirlai lawmpui te kha graduate leh post graduation ding kha hria em? A ni tawh. Graduation kan lawmpui zawk kha khawiin an ding ngawt teh ang. Chuan post graduate post graduate kha khawngaih ding leh lawk ang. High school a kan zirtir te pawh post graduate an lo ni ve leh reng tawh mai a, lawmawm khawp mai. Hei rawn kal khawm ta vawiinah hian thil pakhat lo inzawt mai mai ula ka kan duh chu in rilru ah nangmahni bikin hetlai rawn kal khawm te engvang nge lehkha kan zir tih lai hi a ni a, engvang nge tu tan nge keimah tan nge ka chhungte tan nge tih lai hi lo inzawt ta ula nge kan dream ah khan nakinah ih ka la hausa ve anga emaw sorkar ah Hna lian ka la thawk anga ti emaw, ka sum dawng anga emaw politics ka khel anga ah tin zai zai thiam ka nih chuan thiam takin ka zai anga ti emaw ah tih thlan tur kha a tam a ni. Amaherawh chu a tawpah chuan enge kan thlan tih laiah kha ah lo inzawt neuh neuh turin ka duh chu engvang a zir nge tih laiah kha thil pakhat Troy movie kan en tawh hlawm em? Rimhu lam kan ti khawp a, Mizo tawnga leh nen phei chuan a 30 atanga 35 inkar chu ka en tuin ka hria. Khata Troy movie a Trojans ho hero Hector kha an lal fapa kha Greek mythology te an chhiar chuan a bon zia, insual thiam zia, hmanrua hman thiam zia kha kan hria ni. Kha movie ah khan kha Eric Bana in hne em em mai na changa. Khata Greek sipai rual inhlawm khawmin a rawn do dawn khan a sipaite hma hetiang hian thu a sawi a ni. Sap tawng te kan thiam lo khawp a, mahse kan sawi ve hrim hrim ang. Trojans, All my life I I've lived by code and the code is simple, Honour the gods, love your women and defend your country. Mizo tu chuan an dah ve dawn te la thiam lo chung chungin Trojans pasal tha te u ka nun pumpuiah hian thil pakhat vawn reng ka nei a chu chu hei hi ni thil ho te ni Pathian ṭih la in hmeichhia te hmangaih ula chuan kan ram hi ral leh hlauhawm lakah veng him rawh u tiin a cha a ni. Sipai te kha ti huaisen em em a ni, au dur dur niin in mitthla theih chuan. Chu chuan eng nge niang keini hian kan tih ve theih tak ang. Chuta dawt leh chiah chuan Troy is mother to us all, fight for her. Troy hi min hringtu kan nu a ni. Chuvang chuan ama tan in in theihna zawng zawng pe rawh u, in thihna in thi khawp hial pawhin tang rawh u tiin a cha a ni. Tunah hian Mizo kan nia, Mizo hnam tan te, Mizoram tan hian an dawn lo mi kan zirna hi ti lai hi lo inzawt ula, keimahni tan chauh ni dawn em? Chutah chuan a nakinah ka nih hunah chuan hetlaia mipuite tan ni tawh lo keimah tan ka thawk tawh ang kan ti dawn nge Mizoram tan ka thawk ang, Mizo hnam tan ka thawk ang tih lai hi inzawt ila chu chu zaninah hian ka chah hmasa ber tur cheu a ni. John F Kennedy a kan hria American President lar em em mai. A thusawi pakhat lar zet mai amah an lak luhna a a sawiah chuan, I ramin i tan enge a tihsak theih che zawt lo la, i ram tan enge i tih theih in zawt ang che a ti. Chuvang chuan zanina zirlai tlai kan lawmpui mek te leh local midang te pawh hian kan ram tan, kan hnam tan enge kan tih ve theih? Tih lai hi ngaihtuah zawk ila keimahni indah thain ram leh hnam tan an tih tawp chhuah zel ang tih kha kan sawi hmasa dawn a ni. Chuan a dawt leh chuan Dutch naupang thawnthu kan naupan lai ti ve khang lai ila zirtirtute Sunday School a min zirtir nge nia naupang thawnthu khawmah nge zirlai kan zir hi ka hrechiang thei tawh lo a, inhre furin ka ring a. Netherlands rama an khaw pakhat kha tui lianin chin thin a ni. Tui lianin a chin thin avang chuan an khaw dan nan khan eng nge kulh bang bang an siam ta chu chu engtin nge an siam an kan hotute min hrilh dan hi ka hre tawh lo a, a danna an siam tui lian danna an siam tih chu ka la hria a ni. Chu thawnthu chu kal zel a ti khan khami vang khan an khua khan him thin a ni. Tlai khat chu. Kha naupang haw lam a school bang nge pawh ka hre tawh lo, an sawi na rei deuh hlek tawh a. Kha tui lo put ker ker hi hmu a, min an then chuan a kut zung tangin a hnawh a ni an ti a, Google ah khian a kut zung tang a hnawh lai thlalak hi chu a awm a ni. Mahse a then chuan a sawi dan chuan a ban a rawn lut a ni an ti a khatah khan chu chu tui lo haw zel chu an khua rawn chi mai dawn lai chuan Kha naupang khan thi huamin an khaw mi te kha engmah chawi mawi, hei ka ti tha nia tia status a hmang ve kher lo khan maw a kut kha lo hnawh ping ve char char a ni. An chhungte rawn zawng a, an hmu thei lo a, tukah kha hmunah khan thi in an hmu tia min hrilh tur awm a, nge an va chhan chhuak leh tih pawh hre tawh chuang lo a, chu a rei deuh hlek tawh a ni. Mahse chumi kan sawi duh chhan chu nakinah tikhan in kal zel anga private business in bei thei, sorkar in lut thei, nangmahni hma zawh thuan engemaw tih tur chu nei a ni. Chutih hunah chuan thil system fel lo te maw, thil system fel lo te, thil fuh lo te, Do tul a ngai dawn a ni. Chutah hun chuan rinawm takin mahni nuna thapin kha Dutch naupang ang khan i lo do ve tlat dawn em? I ram leh hnam chhiat ai chuan kha kha naupang ang khan thi huamin kha tuiput ang kha i veng ve thei dawn em? Chutlai chu kan rilruah kan kal leh zel na turah in lo chhinchhia challenge in lo insiam hi ka duh takzet a ni. Tichuan. A dawt leh ah chuan mahni lawkah boxing kan hmu a, heavyweight palian em em mai pahnih feet ruk leh inchi kua leh feet ruk leh inchi sarih a inbei a, Goliath a in ringawt dawn a ni tak a hmu ve phei la chuan khatah khan round thumna niin ka hria, Deontay Wilder khan Tyson Fury kha vawi hnih ngawt an hnek thu a ni. Deontay Wilder chu khawvela kut ding lam a hnek na ber inti The Brown Bomber inti ngat kha a nia, an na dawn a ni, tum hnih a tlu a ni. Mahse tho leh a, a hnuah Tyson Fury chuan hnehna a rawn chang ta, in lo en emaw ka hre lo a. Chuan chutah chuan zawhna an zawt ta a ni, a interview nung ka en pakhatah chuan Deontay Wilder meuhin vawi hnih a hnek thu che a, engtin nge i tho leh theih? A chhan ei ropui lutuk. Kei chu kum 33 ka nih chhung hian ka thian ten an party laiin he ka thil tumah hi ka focus a, ni tin zing tin zan tlai tin mel tam tak ka tlan a, party ve hman loin boxing ring ah ka lut a, gym ah ka kal a, ka training a ni. Deontay Wilder hi a hnek na tih chu ka hria, kei taksa pawn a zo lo niin thu ang khan. Mahse kha ka tho leh tur khan ka inbuatsaih lawk alawm a ti. Draw. Nakinah. Deontay Tyson Fury ang khan in hnathawkna hmunah, in thil tihna hmunah, pawlah in hmang emaw, sorkar in hmang ta ni emaw, private te tluk chang in nei dawn. In tlu lo a nih chuan a van leh ang. Cho chang khi down rawih chang in nei dawn. Mahse, mi engtinge thufim khat in a sawi kha? Mi hlawhchham te chu tlu a tho leh lo te a ni tih. Kan kan tluk ringawt hian kan hlawhchham tih dan lo. Mi pawh vei tak tak an beidawng an hlawhchham. Mahse a rawn bei leh avang khan a rawn tho chhuah leh avang khan mi hlawhtling an ni. Chuvang chuan Tyson Fury kan lam kan sa sa a, an hnek tluk hnu pawh khan a tho leh. Chuvang chuan anni pawh intluk tawh hnu a tho leh rawh u. Mahse tlu leh tur chuan thil pakhat a ngai, inbuatsaihna tha a ngai. Chak lo tur te, tlawm ve tur te, mi hnek tuar ve tur te, maw mahni zawhna kawng theuh ah down chang awm tur te, hei hi inbuatsaih a ngai a chhe ber dawn chunga a tha ber tura hmasawn tura inpe ngai a ni. Chuvang chuan in nunna kal kawng zelah khan heng ho hi kan chah duh cheu a, ah hei minute zat ka sawi tawh aw, maw tawp tep e. A ni leh thil pakhat ka zawt lawk ang chu Saizawhawla section atanga rawn kal zawng khan a ding lawk ang. Saizawhawla section a tuna kan lawmpui bik te ah khan Vanapa ding zel phawt ang, ding zel phawt ang. Vanapa Taitesena Khuangchera Chawngbawla Vana neu ang la ti lo tawh awle tawk e. Ka sawi tur chu in veng in ang lo vek Saizawngawla te Neuva te Sai Khuangchera te Chawngbawla te in rawn kal a ni. Mahse in tum a in tum chu hetlai thlen hi a ni a then chu scooty in rawn kal mai then chu ke in rawn kal mai thei. Mihring tunah hian kan tum kan neih chuan kan pan chuan kan thleng thin a ni. Zaninga i rawn kalna, heta i rawn kalna chen ngei pawh hian heta i rawn lawmpui dawn cho tih in hria a, i rawn pan a ni. Chuvang chuan in hmaa thil hmuh lawk, dream, beiseina tum i nei nih chuan chumi pan chuan ka lawla engtik nge chuan i thleng ngei ngei ang. Chulai te chu a tumna kan sawi duh a, kha zawng kha ka thu sawi thei ni se, zilai ti tha kan awmpui mek te ka lawmpui nawn leh cheu a, kal zel tura duhsakna sang ber ka hlan cheu a, tin a bula sawitu Uaime fakawm ka tiin tiang nachang an thei hi lawmawm ka ti em em a, Uaime vul zel rawh se ka lawm e.